Oh hello everyone guys oh everyone guys enge awmzia sawi zui ngai ngai lo aw thil dangah lut nghal ang kan tum berah lut nghal ang aw zopa lei leh part thin a chhunzawm a ni leh ta e aw le vawiinah chuan per hnihin per hnihin kan thawk ta a maw per hnihin thawk rang dawn ta a ni umm awle thil dangah lut an sawi leh tawh lo ang tunah chuan zopa lei let tu ho bi chian a kan nei dawn ta a ni umm tan nghal ang aw awle hei le zopa lei let chu hei ngei hi a ni e umm. A pui rem rem ni tiang em em a zopa lei let that zia leh an tum ruh zia hi kei ngei pawh hian ka hre pha lo a ni lawi ho lah hi buffalo buffalo ho hi an chak em em a thu pawn uai a ni. He lei an let ah hian buh an phun ang a chuan buh tin an zat nge an lak leh dawn tih hi number a sawi sawi hian a dei lo tih hi ka sawi ngam a ni hemi lei let ah hian buh phun ila a tin a sawi chuan train sangkua tih kan la dawn ta a ni chumi train sangkua chu a pawisa zawngin a pawisa zawngin lak tum ta ila mak daduai leh tih vel a ni ta a ni a hlawk em em a lei let siam hi chuvangin hnam dang tih lah khaw dang ho kha lei let hi siam ve thin ru a hlawk lutuk a chuan siam ve in tum in tum a nih chuan in lo mention ula tih dan te leh hmanrua te aw kan ngaihtuah sak ang aw tunah chuan lehlamah lehlam lettupa thlir ho ve leh phawt ang aw aw an thin hi a chhe hlawm em em a lei let tu ho hi aw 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 a ki hi a ki hi sei nia aw aw nu nu kal rawh nu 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 kal rawh le. Thawk rawh thawk rawh thawk lo chuan ei pawh ei su se tih kha i thawk zawh ah grass i ei dawn nia grass aw aw in hmuh maw lei hi tuthlawh a han lai mai mai ang chi kha a theih loh maw kham tiang a lai leh tiang a lei in lai hi a dan dang ta ni chu maw. Aw zopa kut chhuak kut hnathawh ni lovin lawi thawk a ni ta a ni. Ropui em em a ni kei ngei pawh hian ka hlim a ni vawiin chu ka hlim a ni maw thlir tute u. Comment lamah khan part thin a in lo request tam em em a kha vang khan vawiin chu hlimawm deuhin kan ti dawn ta a ni to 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 tih hian ti siak mai ta a ni kuii a ropui a ni. Aw mahni zan khan hemi lawi hian min a ki hian a ki hian min velh a ka kut ah hian min velh a chuvangin kei chu ti hian video in ka lo ti ta a thlir tu ten in request tam em em a kha vang khan. Ti hian video in ka lo cover ta a. Zopa leilet video atang hian pawisa engzat nge i la lut tawh tih kha comment lamah a tam em em a. Aw a zat chiah chiah chu ka sawi dawn lo a a chi lo a kha vang khan a zat lo dawn ka sawi anga Zopa leilet video ka siam tan atang khan pawisa hi sing singli leh ti bawr vel chu ka la tawh ka la ta a. Aw khami kha Zopa leilet tanga pawisa ka lak zak chu ni ta a ni. Lawi ho hian man to nia lawi hi pakhat ah nuai kai zel a a lian tha deuh chi chu tianga a te tih lai saw a langsar zawk chung lam hi saw aw aw hemi hi chu singli tih bawr man bawr vel a ni ta a ni tiang vel khan man a ni ta. Hei hemi leilet hi acre zawng chuan acre khat acre khat a ni ta a ni acre khatah hian buh hi tin tin sangli tih bawr vel kan la dawn ta a a mak in lo ti ve ngei ang mak e chuvangin leilet hi lo siam ve thin ula. Hriselna tan in lo hmang ve thin dawn nia leilet hi aw engtinah khami zawng khan i hrilh engtinah hei request lamah khan awm leh ta tianga a nghawnga an vuah sawn an vuah lai leh in phelh lai lo ti lang ve teh in lo ti a aw khavang khan tawp lamah an lo ti lang tur ah ngai ta ila kan la hman chuan tawp lampangah a vuah lai te vuah loh lai te phelh lai te lak thlak lai te kan lo ti lang dawn nia aw.